Zanne kan zir tur chu structure ania video ma sa khan C++ pointer hi kan next video a karon cover le ang kha katia ma se cover tur dangala tama wangin C++ a hian topic kan titolo menga chuan chu baka hemi bak hi han cover tur omlowa pointer a chuan hei aya detail hianin hemi video aya detail hianin C a khanin ka cover to thawa hriat thiam lo lai le hriat thian du lai om chuanin C lama khanin a en theia in lo enanga chuan zanin kan zir tu chu structure ania structure chu enge kan ti chuanin structure chu kan define chop tur ania user define chop tur ania chuan kan define na khanin structure chuan value chi hrang hrang data type chi hrang hrang int te char te string te float te boolean te khatiang ho kha mun khata hana da khoma chuan khami kha structure min khan kan call theia chuan kan reuse theini chu structure ani chuanin hel tuna kan problem solve tur chu write a C++ program to insert and print student detail using structure tinia structure mang hian structure hi kan manga student detail hi kan zia kanga kan print bok don ani chuan heta hian a hming a roll number le a class chau kha kan tia aya detail tilovin vi code 15.cpp using main function can define a chuan structure chu main function ma hian define tur ania chuan structure define nan chun struct kan tianga structure chun a structure name a chuan engpawh hmang te a helai hian I hming pawh engpawh hmang thein tuna chuan student ti kan hmanga student chuan tian bracket kan siam close nga chuan theng hil melo tur chu tlai hianin semicolon da close turan chuan a chhunga hian variable engpawh kan declare in kan da theia chu nakin a hman turin student ti hmang khian student ti khi a type ani to don chu chhung mi hotan hian int roll number chuan hming atan char kan tinga name 20 lo ta se chuan class a chuan in class kan tinga chuan tikhian kan structure chu kan siam zawa ta hin kan hmang tangkai ang chuan tuna main function a kan declare dan heng ho hi a type chu structure ani to ni pawn a chuan hemi hmang hian structure hmang hian heng ho kan call thei to ni chuan structure hi kan declare ang main a hian declare dan chu student kan tianga s kan tiang hi s hi a type chu a data type chu student structure hemi hi antani chuan hemi s mang tangkai hian he lai mi ho hi kan access thei to ni c out kan tia enter name kan tia cin dot get s dot name kan tia hemi s dot cin dot get hi omje chu hemi string lak lu nana ni me ya chuan s dot name ti omje chu s hi chu hemi variable student a data type chu student ania hemi hi ni me ya chuan hemi hi na river chu hemi ya pum pui mi chung hi ni a chuan dot hianin
a refer le chu hemi chung ami a variable hi student dot name s dot name kan ti chuan helai mi a chung mi hemi hi ti na ni hei hian student hi anita a chuan name hian helai mi chung mi ve hi chuan helai mi access tur hian hemi variable kan declare student variable kan declare le dot name ti kha kan zia ka chuan helai mi chung mi kan access thei ta ni chu tiang bok chuan a dang pawh kan zia ka nga cout enter roll number kan tianga chuan cin kan tianga s dot roll ti khian khitiang thap khian s khida ngai ngai khilai mi student data structure hi kan access tu chuan cout kan ti lenga enter roll number enter class kan tianga cin chuan s dot roll tikhanin chuan tuna kan print ang cout name kan tia s dot name print out nan pon s hi man zel angai chan chu hei hian s hian structure kha a refer kan ti do kha roll number s dot roll cout tilia class slash class 2 s dot cls slash kan danga slash chuan helai mi hi roll number hi tiklowa class na cls chuan heta hian pakhat ta velila cout slash n da bel zuila chuan tikhan kan zawa kan ran thin anga error omle omlo te kan enanga g++ code 15.cpp line number 15 และ 16 line number 15 และ 16 15 cout cin get 15 และ 16 dot name cin was not declared in this scope eta hian iOS elai kan te dik lo wang iOS ti han sin de tong expected before line number 26 helai hian kan lo da lo na semicolon clear ila chuan kan
and ranang dot slash a dot out name sky roll number 320 class 12 tikhian alo in print ta ni hi structure hmangin kan in load kan da luta hi structure hmang vekin kan print chho ta ni kha structure chu ni a structure voin zana kan zir chu structure ani structure chu user define ania kan define chopa ming atan kan du kan hmang theya chuan structure chu nga khan variable engpo kan declare theya chi hrang hrang int te boolean te char te string te float te integer khang ho khan declare the kha chu kan du za zat le kan mo dan zirin chuan a structure minga khan kan du kan pe thei bok